Clear tu te chebele vekule hole tung truma chuan kumsa nei som ni an ti chua Sputnik ti chu kan clear ho ve tung don hani kumsa ka go somrit pathum ni in van theng renga jin me pani Constantine le Karila chu boru longa chuangin leilam panin anon ho meka anon ho konga chuan harsat natam takan to ka an boru long po ache dot mai nakina chuan boru po lozio min are ruya ma seyan boru long pona chuan engemo avak ti an ria an hoina sakher mai ti chuan reido te a rasiram chung Kazakhstan area chuan aron trumta ani midang te chuan ron panin Karila chu alu hek huwa malo boralinan muwa Constantine ero adam chuanain amit meng chu adum vek thungani Moscow Research Institute lo langin psychiatrist pakhat Dr. Tatiana chu midang te chuan thuan lo zot fi meka Dr. Tatiana chuan rol thar kumsom pasaria upa chu en kolin tui chunga rei fe an nimluya atilum em lo na in Dr. dang tele chu rol thar hring tu nu nge chuan atima ma tin complain an siama chu wanga thu zo fi aloni ani la chuan chutia ti lo chuan chu rol thar chuan ator dona wanga ati nge yangai thuina lo chang let ve thung chumi nuwa chuan Dr. Tatiana chu Cornel Semiradov chuan ron panin midang te zona a chan dana wang chuan alo ngai sang le hi alonia a thona mun Kazakhstan a lokala van theng reng atanga lo hol him lol Constantine chu ron en kol tur le ama pui tur chuan angen zui ngal Dr. Tatiana po chuan lo rem ti ve main Kazakhstan lam chu han pandun ta an hun puya chuan research director Ian Rizal chuan Constantine chilo ko mekin mason na ero an nei mo hle chuan Rizal chu ti be dongin athin te po alorim lek to hialani chuta Dr. Tatiana chu ron lut vein Constantine chuan alo ngai na ngal maya habiek po anuam ta sot mai Constantine chuan abula chuan nautelem chu hakol ve renga chuta Dr. Tatiana bula chuan achunga thil thleng te chu asoi tranta haril rubuina chan pakhat chu khung be reng ani wang ni in Dr. Tatiana chuan a ria chutian khung be tlat chan chu tu manang sil bok silo chumi nuwa chuan Dr. Tatiana chu a omna pindan lama hruai ni in chuta chuan a om ria ngai don ani chumi jang chuan amu hil theimi alo maya ti chuan pona chukin Atlanta chiama chulaya zel tang pakhat nen chuan a in chuchor he chupa chuan ron kai thoin avon na ero athladu tatlat lo mai a thian pa pakhat chuan ron panin aron kai sang thei hramani Anuwa chuan Cornel Semiradov chu apindana chuan ron leng luta Constantine en koltura andu chan chu ron en tira ril ruk Constantine pindan lama chuan kalpuin chu pindan chu uluk taka hungania ven himna po an uluk le amot hil nuwa chuan aka tangin ran numak tak mai ron wak chuk ta chu thil chu amot hil lai chawin aron wak chuk thina Constantine chuan eng ma a hre lo ani Tatiana chu kongkhar bula chuan lo dingin chu thil chuan aron be tamaya ma se khoi theilo thung Tatiana chuan a hlauh khermai Semiradov chuan chu thil chu Constantine ko chunga a om tlat thu te a hriat ve hau silo thu te van theng renga tanga ron kai ani thu a hril ve ta Tatiana chu thil le Constantine te an ma ni tina hau silova in thentir theidan a hriat takin ti in aron hruai hi alo ni ti chuan Tatiana chuan Constantine chu en kolin test chi sang ati saka a thopui dang te po chuan chu thil chu enge ani an lo zir chiang ve mek bok Constantine chuan fapa nei ti a hrechiuk thuya anu boral nuwa farha chomna ada ani a en kol chuan van theng renga azin theidon silawa ti chuna ti tamai ani Tatiana chuan farha chomna hmun chu bia in Constantine fapa chung chang chu zota a harin buena siamalo ching viau thin ani ome Tatiana chu Constantine bula chuan ron kalin a fapa chung chang chu zota ma se soi thadu te chiam lo Tatiana po abiek pe lo pha hial nge ani Tatiana chuan Semiradov nena Constantine chu mundanga da son turina nge na chuta chuan midang te nen in komin boruo dang po temse aziom thei pha abei sei ti chuan Constantine chu pindan lian zoka chuan an son ta a pindana chuan TV omin TV chu aina
TV chuan a thian pa nen leilama an lo kir lai le an chiat to dan vel chu an lo puang meka alungai azul khermai chuti lai chuan tatiana chilo lutin ron kom matuma ma serelo tea tatiana chuan chuale ngal mai tumin Constantine chuan a ko let le afapa chu an thlo chu ma chal kar khata khan atlo ti soin chumi ma chuan anu chu alo boral to ti a soibok tatiana chu enge alaka chuan adu chia tia zota ma se tatiana chuan a chang mai theilo chumi zan chuan Constantine mut nuwa thil chu aron wak chu le a tatiana chuan alo en reng mai dar thalang le lama chuan omin chuata mu ve bok chu thil chuan ati dan chu aron zirve ta sel maya Constantine nau telempo chu muin chu thil chuan angai ven viau mai ti chuan tatiana chu in ve na su tha chungin pinda chunga chuan alut ve ta nau telem chu le ya da thlain chu thil chuan a in fiam pui vel ni mai na lang tatiana chuan chu thil chu khoi tumina bana ma se a thil ti nala chuan tol thupalin chu thil chu aral khel zuya tatiana ke manin in chunga pot lu ta dai mai midang te chuan tatiana churon pui thuain chu thil alien chu an hot kiang thuaya chu tian in bakkai na lama chuan tatiana chuan hliam atur nge anua chuan Semiradov chu pindana aron lutin tatiana chuan chu thil le Constantine chu an tharau nen lam anin zom fel vector angai thu asoya nautele makhoya amizia tang khan Constantine chu afa pachunga ain thiam lo hle nia ngai thu asoibok Constantine chu Moscow lama shoi that arin thu soin uluk zok en fi atul ti ashil bok ma se Semiradov chuan Constantine chunga thil thleng chu ho tu sa lam marhil lo thuin puang tangengea an nena acham theina turin thunei tu te chu dot hlir alo hril hi alo ni tatiana chu rizal bula chuan lokalin Constantine chu shoi chu pui turin a thlema Moscow a shroya en kolna thazok adon thei abei sei pui tlat si chumi zan chuan sipai ho chu en thlain Semiradov anaute ho chuan zeltang ho chu en chinna na lo mang meka tang then kha chu pindan chep taka dain chuta chuan alien kha Constantine ko chunga tanga aron chu hun na lo nga tir ta re chuta le chu thil churon wak chukin chu zeltang lu chu a se bung ta mok mai le tatiana chuan a rap e ma wangina a chu thela sipai te chuan an man teu kher mai an ruh man na anga an kalma chuan result chuan tatiana chu biain alien ten hatho dan dik tak mu chu nana atangkai view don ti soima se tatiana chuan Semiradov kuta a om chung chu poisoi lo te ti hlum nan mai bak an man do lo thuina lo changa alo nil thung tatiana chuan Constantine bula chuan hun amang tam deuh dewa ti chuan chu zalen thei dan tur a ruam man pa zel bok Constantine chuan tatiana bula chuan thileng kim chu a hriat vek thu a zep talova ma se Semiradov chuan a hriat vai chuan ani chu a zu don silova chu wangin a soingam lo ti a soi chuk tangenge boru longa azin pui a thian pa ruang chu tatiana chu a en pui nge heya tatiana chuan karila chu natna ben von ane wangin chu alien chuan alu khung ve du lo ti a hrethiam thuai Constantine chuan a thian pa anga top mai chu adu bi khau lo nain chulai chu san chu angam chuang bok silo nakina chuan tatiana chuan Semiradov chu muin awa bia Semiradov chuan an thil tumber chu alien thunun le mantrang kai ani thu a soi ve tangenge chimin hu chuan test nain zel tang chu chuchan mangle peka chu pa a thatre tia chuan tatiana chu bom chunga chun lut vein Constantine hladu zong tak mai chu sata chutia zailai chuan chu thil chu ain thladul ve maya ama chuan Constantine hrir reng na te chu a om ve te po ani mai thei rizal chuan makti takin alo thlir ve renga ma se zel tang chu che sonin tlan chu atuma chu chu a mu vele zuan pein chu pa chu a that le ta tho mai ani Semiradov chuan tatiana hlauh tho tak churon pan nain Constantine chuan chu thil chu a thunun thei bi khau lo ti chu an hre chiang ta hle maya an thil tum an hlen thei ma chu tatiana po an bula a om ve nge chu angai don bokani tlai khat chu tatiana le rizal chuan veng tu te chu bei phutin Constantine chu chu zalen han tuma atira chuan an bula kal chu a hre tak zetani tatiana chuan thlemin azui vele tamai boka Semiradov chuan lo hra chu ngal thuina naute chu zui turin thua pe zui ngal bok
result chuan midang te tran pui tu a au ti a hmu chuan result chu Semiradov chuan aron that mi mai le Tatiana le Konstantin chu sipai te chuan an lo hual vek to a Konstantin chuan a alien pai chu thunun in sipai te chu a bei tir ta chu thil chuan sipai te chu a that ta mi mai chu hun rem chang chu in an ni pahnih po an tlan che zui ngau Semiradov chuan alien chu kapin Konstantin chuan rala tangin ana chu alo tur pui ve theitlat an taksai zom lo ma se in zom namak tak an nei mio si khualo var chuan Tatiana le Konstantin chu Semiradov chuan aman tang nge a Tatiana chu soi sakatum lai takin Konstantin chuan alien chu thununa ti chuan sipai te le Semiradov ngei po chu aron that ta mi mai le a hnuloka chuan alien chu borala Konstantin ero aladam traveu thung sipai le sarkar ho tulu te chu tam tak ron langin Konstantin chuan chung ho ma chon le a khung be li reng ai chuan ti in ain kap num ta Tatiana chau chu adam chuka aril ruana vong mai ti chuan farha chom na hmuna chuan vakalin Konstantin fa pa chu ava adopta ti chuan movie chu lo top ta ne clear tu te atop khle lo thlir zo va in kalom em lo dam lo hrisel ula film dang ne din pole kan tum do nia